US a Louisiana ram ngopik tak ron langin helai hmun hi a cheng chia in ram sa hlawam tak tak an tam ema lui kong peng sang nen anin chia pia deuh nuai mai chena tla ka ngai lovin mitam jok chu an kal ngai lova hei wang hian damdoi tol ruthin misual polian tak takin rui hlau siam nan le sumdon na hmun bera an mang ma se police ten an lo sheve kara zan khat chu misual ho drugs enforcement in vathong thutin an ka phlum nuala misual ho chuan an damdoi siamna chemical sang luya an peiluta helai rama hian ole thanem tak anum ve ni ni tamaral ma in chemical te khan na an thoka ole te chu an ni tur aya lianin an thang na sa hle an ril tram na le thi sen chak na zuala an ma ni le an ma ni po anin ei pha ta fo mai college student Kyle biology class a halo thu rana an zirlai ngai saklovin a phone met neu reng an professor in alo mukhiawa ma se a haulem lo class bana keli chu a thian nu alice nen anin hmuwa in kwa deu ngal chungin alice hian keli nen an jin na tur alo ti fel sak vek toa keli hian a unau pa jamie a chan deu chia jin chua paina wap ram shana peidar atumani pona sem le jamie thian nu malaika in alo ngak reng toa kailin malaika an hmu chu a phurna re ngal vekti a mela tang chuan a hriat theia ami je thalo tak a hriat chian em wangani alisin jamie thian nu ani ve thawa min ngen na sat em awangin aron kalve ka phal sak chawani atia anin phur chuak konga chuan kail a phur lo tel tela alisin a thiamang to ka tong thlamuanin mani thi sen zom pui u nau pa ngei han chan chu a hriat thiam pui zia soin malam pana in ti pachang sham turin atia zana an riana tur hotel han va thleng midang in ti hlima pula te an chen lai chuan kailin au nau pa ringot angai tua midang zinga ompo nuama tilo a phone a jamie video te a in kuala a trap zoi atuk zinga malaika in midang chu akai tho veka an flight nang man turin an chua ma angai don wangani an tlan chua nu chuan gas station a an chola kailin chanchin phek en kwalin AWLE LIAN ho khan mishing an lo se mana DEA hovin smuggler ho an tha dan po an thai lang nual kail chuan nui ri de war ria ria aven chian chuan pa upalam hian ole chanchin kha alo chiara kail hena minve kwal rengani pim khur hlai angche tina shil an thian ho chuan anin khal chuak lea reivak lo tlanin airfield an va thlenga an chuan na tur chu thlawhna te chi ani nge kaila chuang hlau deuh thuta ma se midang chu a hrilem lo pilot frank ron chuakin aip te a hazu paina a thuk ruzawa an chuak va don nia tin meiziala tran lia midang om atinuam zan lo passenger dang clearance le anupui mod in ngai zong zowi le dom le sumdong rufas te an ron thlen bela ko pilot rei ron lu ve nu chuan an thlok chuak ngal an thlolai chuan rufas an phone mang deuh renga midang chuan ningin han khak thin ma se enga ama angai lova reivak lova an thlona chu aron in soita dot mai thlawhna engine chian lo wangin pilot te kha an lo buai chara an khol anung thei to thak lo kaile passenger dang te chu an mangang ema ram hnuaya chuan an tum mai angai don ani chak takin an tla tha passenger te chu mangang ema lo awin dila an tum thei ram thlawhna dar nuaya tui chu a thuk wak lo wangin atam jok anin hleuh chuak thuaya ma se clearance kha adam chuak ve lowani kail thlawhna chunga aron har chuaka a thian ten han lo buai pui wat zowi khan abana hliam tuarin a thidu ema aru atipel bok kail te dil ka man thlen hu chuan an thodeu hlopa an mangang tlang hle mod trap reng chu alisin alo nem ve a
aman tlom zoka chuan an du wangin thlawhna te an hmanga airline control tu ten an jin chuak ti an hriat lo mai baka radio le inbiak pawna signal awm lo wangin helai hmunah hian an tang ngei dawnin an hria kail chuan Sam a kawng hren phel tirin Zoe bana rek takin a veta aru pel chu a porem sak co-pilot Ray kha hmel hmuh tur awm lo wangin Frank kan a lo ko vaka chet lak dan tur hrelovin midang chu dil kama chuan an thu thapa Frank ron chuan nu chuan kailin engtin nge kanom don min chan turin tuma an ron kal don lawani hetia kanom ringot chuan ril tramin kan thimayang atia Frank kan du thlan tur kan nei lo marlam panin kan chuak phot don nia tina chang mo talo in rol vata irui wanga cheswal kan ni hi tin malaika in mot ngei om takin aron tong khuma anin nial boi deuh nak anin beng dai deuh hnu chuan an bungrua an pek sapa Alice ram hnuaya halo valut ole tui alo om nuala pakhat chu lakangin a en deuh wang emi hnu hian anom dan tur zel an soi hova chuta Zoin Ray taksa dila ron lang awa muthuta Frank Sam le Kyle an hleu phei ngal wat ma se an wa thlen phei ma in tuya tang chuan AWLE LIAN tak aron lang thuta Ray chu sein tuya a hnuk lut zui midang an lo tre tuara Kyle te dil kama anin hleu chuak le wat Ray vak lo an chol ha dama marlam panin an chuak ta ni Ole Khan ram hnuaya a tuya lo enfia pakhat chia lo omin Alice Khan adang halo lak sak vekani khothim hnuwa Kyle te kha ram hnuai pik taka an local zela an chaw tlang to hle chol ha dampa chuan mai an chema Frank kan hazupai kha midang a intir ve liam reivak lova an mu hila zanlaya rufas tho chuakin azung deuh tura a phone a ron rithut manmo taka changin an tong a hre tha thei lova chuta hole in alu aron se chilsia mai atuka kailte an ron tho sanga an pia loka chuan rufa saruang ataksa thler deuh nuain an va hua anom na hi ole tamna hmunani ti an hreveka rufa sa hliam atang chuan ole se nge ani ti halang chiang hle Frank kan ole satli an nilo tlang kama tanga ka hriatanin tun hnai hian ole danglam tak anom thara an ril tram lo pon mi se hlum tur ringot an zong thin ani atia midang chuan an hlau thong hle an kal le hnu chuan ram sa chan chin zirlai ani boka kailin ole omdu na hmun ako hmu zela mun pakhata chuan an hnai ti hria in ding vek turin atia anom khom vek angai thua soibok chuta tlema omfal mot chu ole pakhatin aron hap thuta ram hnuaya a hnuk lut zui ole dang ron thlen belin trechel chul chungchuan an tlan cheloma in pakhat cheve tak an va muhlau manmo takin an tlan luta ahnung bera tlan Zoe akea ole pakhatin aron hap man seman tiangin alo hol sok soka midang chuan kongka chu thingin an lo hol kal theiram khua aron thim zuya Zoe ke boy somin reivak lova kail chaw lutuk chu amu hila awmna pa Jamie amu manga huzui dorliana an bazar lain rukru pakhat aron lut thuta kailte an bi ruvat miswal chuan mi pakhat poisa dilin afanu chu tha saka awau khura Jamie tranpui nge yatum dora an zorlai rents lain miswal lua tak ahlap thuaya chuta rukru chuan thian lo nein Jamie harek ta shep mai kailin pistol ta lo chara miswal ka tum lai chuan silai lo phorin Jamie chu akap hlum ta ni kail laron thang har thuta in chunga chuan seman anom na ram mep lo hu chuakin inom na han hre theia ma se vapo tur chuan lui an ka na ngai don ani kailin ina chuan radio emo satellite phone man tura oma ringa vakal nge yadu malaika in alo hniala ole tam takin pona min lo muaka kei chuan heta om hi ka thlang ati mia
kailin zoin hliam na taka tuara chuba ka eitur kan nei bok si lo heta kanom reng chuan kan thiang tin malaika nen anin hnial buai zui malaika chuan nangma wangin Jamie athia tuna po i hnung ron zuin keini ho din hun hlawma min din tirani ati zeka Jamie vap chu sak ala tum zui Frank kan alo thel wata hun kal to thil thleng kha thei ngil ro tuna chuan kan dam kho chuan tur kong kan dap watangai ani tin abeng dai thei sham hemnu hian vo tan la a malaika ti lo midang phar vekin anin zui chuak le ta ni thui ve tak an kal hnu chuan zowi dim hun atla niam zela min kal san mai ru an ti chuan do man a phal thei lo malaika in athu soi kha uluk takin ngai thlaro min ti khomwang mai don halo ti vela ma se athu soi ngai poimo lovin do man zowi apom thowa an kal zel lui chu an va po tangeya an ri na in alo lian dai mai in kar kai na tur pum siam tumin thing an la khoma heti lai hian Alice alo kal sang le man ram hnuaya kortea ole mu hi lai alo hmua thing tanga tin ranin Alice chuan an vau deuh khur khura ole ron har chu alo hol deuh sok heti lai hian luya han chuan na tur an lo siam zo to a kailin a thianu om lo ti hria in amang ang man le reiwak lawa Alice aron thleng hlola akuta thisen kai chu kailin lo hmuin Alice chuan engmani lo atisam eta inkar chhuwa mayan tum kailin Jamie vapadana abe ka theihila seman hanla le vatin ole ron ti puai ma in akir le mana ma se luya chuan ole pahni an ron lut tlat mai midang chu ril runwam lo le in ring renga omin zowin ole ron lu na hmun lam chu en renga thil tum ruk anai ani abial pa doma en renga ole ten an ron hnai zel hnu chuan zowi tuya zuang lut deuh thut dom zuan thlak ve tumin an lo dang mana zowi chuan a thian te chan nan anun na a hlan ta ni ramngo pikara chuan hanin karlut zela factory chu han va thleng hlol in chung an han lut chu silai mu le thisen alo om nuaya DEA le damdoi tol ho in ka na ngei khani an lut thuk zela damdoi han chuan na hmun tak zu thlengin radio le phone zong chuan anin tender hloma Frank kan malaika kaltur halo dang chat imizia hi ka shachiang lutuk midang thimai tur kalsan i shelova mani masial takini iril ruchiat zia hi ka thria ati zeka malaika in ngei om taka lo changin kalsan mayatum Frank kan abana man beta anor thlazui heti lai hian kail ten factory a na thok tlerol pakhat hliam tuar han lo hmua lo thon mel tak hian chuak reng reng su khoi hmunah pawnom atia reiwak lova achat thlazui malaika kha thira halo la wai tang sham shama Frank nena ngai dam dil mol molin amang ang hle chuta Frank chu ole in harun se thuta apu bo zui an thom shia kail ten malaika an ron chan chuaka malaika chuan thil thlen dan soin midang chu angai dam adil na sa hle kailin ina kan ho dona lom tin atong thlamwana pindan pakhata lut le chuta kongka haronin khar bura do man hon an tum chuan a thei reng reng lo malam pana kalin ole thanem tak an lo mu hi la let le thei an ni to lo wangin ole te chu an kalpel hangai don ani an pia loka radio omna room kail chuan awa hmua phim khur taka ole te chu kan phein midang chuan an ron zuya ole ti har lovin kail ha thleng phei thei lo radio chu man tumin a boi ngal char chara chuta hanung berakal seman wer palin a thing thinoka ole pakhatin alu a se bun sak mok mai malaika lo tre tuara do man pomlut vatin room chu akhar ngala kailin police abetlang thei lau an chet sual dana soi zung zunga anomna hanron zo lain chiang takin a soi thei bok si lo ole rual te khan kongka anron suri bur bura do man alo dang tram
kail chuan ram hnuaia rui hlo factory a anom thua soya ole kan lo zong kwal don nia tiin anin biakna aron ti top reivak lova ole ho thom are zuya kailin abul loka chuan pistol achar lau mai building chu chuasan nge yan dua pindana tanga chuakin ole pakhat hian alo la chang rana elisin avapan tamai ole tui aruk te kha phor chuakin thlemlung oi an tum vela chuta aban lo se chum sakin a theleng lop ole chu kailina kap sia sia doman halo sat vebok anomna tang chuan ali san roi chuak wata kailin lo la kap mol molin asilai mu hala zozui chak taka tol phei pa chuan doma chem thlau aban pa ole luwa chuan avit sia mai kaila lo theleng lopa achaka tuyal theiomna barrel chu panin ole omna chuan anor bua a hal hlum ta ni hemi nu hian factory chu an chua sana reivak lova an mani chan chuak tur helicopter aron langve chia bok ni liam nu chuan kailin aunau pa vap kha luya apai tange nge a jemian bike khalve tura ati laite amitha muin aunau pa bike ngei chuan ain khal ho ta ni